Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak tur hi airport aman tok ti Spain rama Carmen Chanchin ani Carmenin zintura thlo theina achuan mani nia chingchi in pathian hum himna dilin achong chaya ani chu nula chhuak hlim hlot alani a kum engemoti chung chu achong trai ngai to lova chumi chum ero chuan chong trai chu chu tlatin a she thunga a chan tak a she bik lo ma se azam ri ru he mai si a chuwang chuan a thin lung chu chong trai in a in bun ruak ta ani pathian min humin min en kolang che kamamo em chewanga hei hi ti kania police chen min man lo nan min veng himang che ti in Carmeni chuan adila chumi zan chuan mumang aneya amumanga chuan police hian an lo mana kutkol an bun tira alo har chuan mumang chu poimo na nei lo anga palzam mai atuma nikhat nuwa chuan kong hlatak Brazil atanga Spain thlenga thlok turin thlo theina a achuanga dagar som pahni zet a thlo chung chuan Carmeni chu akhur meya hlona tak anei ani ama thakata khan kaltumin alo beito ama se apuitlin thei mai lo anu ina hne na hun tha inei lai hian pathian hne na kirle ro tia afuina thu chu a shenon fo thina tuna an thlona chuan chung dagar som pahnia hian dagar tinin achong chaya khongai takin thamwa na min pe angche min veng himla thinlung thamwa na min pe angche ti in adila keima luna hian nangma ra man na chu hlenang che ti in pathian kai shwaina po adil boka Spain khopui Madrid an thlen chuan Carmeni chuan a passport chu immigration officer hne na ape a harsat na nei lovin passport control mun chu apal tlang maya ma se suitcase ilovel cha na hmuna lam tura akal chuan police officer pakhat hian lo ti dingin minzui ro atia Carmeni chuan officer te omna hmuna chuan azuya chuta chuan a suitcase chu endik ani a achunga dan phalo thil mu ani ti ashila Carmeni chu kutkol an buntir ta hala officer chuan tuna hian man ini ti in ashila Carmeni chuan amumang kha ashe chuaka ngoi rengin pathian ngai damna adila chu bak ti theidang reng anei lo police chuan thlona chum hun atangin tan in lama an shwai ngala achung chang rel na chuan thali chung a o a ti chuan Carmeni chu kumruk chung tang turin achung thu rel anita ani hian Spain rama chung khat leina po anei silo chanle me shat po anei chuang lo ma ni sha tok te chuan enga tinge mo hetian thil hi ka chunga alo thlen le o enga tinge heta hian ka om ti in a in ngei to boy hle mai nun tong nuam lo tak ani atan pui dang te po chuan an thil swal ti wanga pathian shemna tuara an in ngai hloma be se about du hle ani ni khat chu atan pui pakhatin Carmeni chu Bible zirna nei puya asoma chu atan pui chuan kaushan pakhata mi fel tak takin minron to china chung mi te chuan Bible zirna min nei pui china ni ho lo telve ro atia Carmeni chu Bible zir hauna a chuan telve in tan in ron to chuak chin tu 7-day Adventist me che somzinga Julia le Santosai chu amua chu Adventist ko shan mi te aton tum khatna ani Carmeni chuan Adventist me chia te chu angai na hle a an zinga chu nuam po ati hle mai an bula chuan himle hlimin a in sheboka Bible an chiar hau chuan anun chunga pathian chen chil ni in shiat na aneya Bible lalpa chumin veng tu ani a katla cham lawang ani chuan lo be shing tup muna te mi bo tir china sol na tui kama te min shwai chin kanun na mi siam chat china ama minga wangin fel na konga te mi shwai chin ani thina hlim kor ram zo ma ila thil chalo reng ka hlau lawang nang ka hne na I om si a sa somni pathum chang khada changa changli ti thu te hi angai na zwalani Carmeni chuan ma ni maya om ani lo ti in shiat na aneya be seina alo nei chanta a Bible zirna an chan nu chuan anun po alo zia om chau ta zela tan in chunga chuan in hlona na thattak a hmu a anung chang alo thatta ka wang chuan karlova chwa tir ani tamaya kumruk tang tur ani na in kumthum chau ala tang ti in an chwa tir tamai ani
Carmen ni chuan tuna hian zalen kalonita kanun chu din thar ania university a zirin kanun hi malampanin akalta a kanuna pathian chu alo chet masakawangin ama chukarin chantat zeldol ani ti in asoi Carmen ni chu achian tan inatang to chuak turin akal vo thina chunu hnena chuan pathian nen chuan engkim ti thei ani awangin ani chu ichel tlat angai ani ti in afuya Carmen ni chuan tan inatan tirani awangin pathian hnena lom thu asoya Spain rampana darkar som pani an thlolaya a hlona wanga achong chaya chu pathianin angai thlak chak ani ti asoi chin chumi zara chuan pathianin a inlei china du om anei thei ani si a Carmen ni chuan kati swal kha mual pho thak kati hle mai ma se ka chanchin himidang te tan zirlai tan man kadu ani nangma nu na pathian du zong ti tura idil phot chuan chel takin ngakla ani chuan achange ngei don che ani ti in asoi kumthum kalta 13 sabat tholom ka Spain rama sagunto Adventist College chanpuinan akala chuta chuan zirlai ten mitang te na Bible zirna an nei pui chin ani beise na thu cha theder tura Rawngbawlna tholom phal taka in thochin awangin lom thu kan soi ani e khati zong kha Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani